Kong lai thing na del lum tha che dan chu ziak tu LD mar kum thar sang hi som ni pali kan chuang kai chu hani le ta hun hian min ngak si lova amang thiama piang an van nei thina mi thiam ten hun hi rang ka chak ang an lo ti kha walmoya ngainom huang ngai thatu zong zong te kum thar che bai ve kule te hian tran do ni la kum sang ni pali kum tir te kha niya kei popol som ka zir kumani sikul kalle main kong laya min lo som ve ya kalo ol ve bok nen kalo o ve ta ni kan kong lai na tur hi rul lam khobul te niya rul lama kan leng thin nge nge a hemi kum hian khomi te ai khan mi khwal kan tam jok de in karingani tournament te kha oma kan tel ve nge nge a pet liam pol ten bol liam kha an char mai zela ko pang pet per te kha kala hre renga kan rialu tir te khan kan hnai te mi kha a chak thing lian deuh tlu khan adela alua taka fu bok nen anun na an chan thei dalawani aming takha arei ve to nen ka hreta mai lowa khiang oya hiti mayango a chung te ngai thla ilo om palani chuan in mi hriat thiam na karam dil ma sa ni e a thla che hi kan bu ka chia ka hria an soi neu neu chu hret ho mai la chiang faka ka hriat lo wangin karon tar lang kher lo mai theya a thla ron chet ma hian thlipuin kan buk chu anuai hret maya atu ka chun mut bu kan phau chuak sap sap mai khami tuma riak ve te po khan an hre ve thu min karinga zan khat kan mu chu kan tui khor konga chuan rum chua chua hi kan hria atira chuan enga ma kan ngai lova tui tu ni chu kan ti maya ma se anu dewa chuan natuari chu atel ta thlat mai le analutuk ron ti tham ne triak thina chu tunge ni tin mei cher chin tui khur lam chu kan pana akal zong hi paruk kani tain ka hriani ari chu ain son hla zela ari zoi tial boka thingin adel na zon bora khana top ta dai maya hei mai hi ni lawa kan tui choi phim em thin kha alo nu vek maya mak takani ambul hnai riak ve te bu ka chuan kan lut ko ya an lo in ka den lui maya engma thom an lo hre ve mi alo mai ni chu kan zo tam du ta lem lawa kheni po chu kan hoa kan mu ve le mai boka an zan le a hian alom thlipuin min noi tak hrek ni hemi thlitle kara hian thilmak deuh mai kan hrele peka hemi zan hi chuan kan tri hra hlom mai kan hlau tlang bok aniang chu kol phein a en kara chuan mihring ni om deuh mai hi buk bul vela chuan a vei chenin kan hria tuman kan po chi ngam bik lova kan mutom tok hluma khopui ri kara chuan natuar auru ri kan hrele thina buk chunga chuan kanom khom tel mai kan hlau e matin ni makve deuh chu tinge kan buka kher hian aron chetin aron lar ni kan hriat ngai a zeng po ani si lova ruwa han hnu chuan kan mu fel ve le ta mani point kan mu ngam to lova hemi zan hian zing lamani ma to zo kang kan buk chung silpolin chu ari pop maya kan har chiang te sin ka soi thiam dan ber chuan mihring man mo te wa tlan ri hi ang ka ti bera ari zota ruwa kha a han fel vek to sia mak takani tlema no pangnam deuh te phei chu manin an mungam to lova bang chu a zo thlaleya le thlen chi a khana thum dupin ka hria tui khur kong lama chuan a tlan liam ta ni zinga chuan buk chu son mai kan rela ma se a sak chu a hau tak ba ka nalama thanni mangai ombok sia kan sa tha ta lem lawani chhun lama buk thlang lama ni lengin na kan thoka tlaya kan hole chau thina na kan tho hlan te hian kan mut bu hle fel sa te hi alo dar le nu ai zela chu tiang bokin bongbel po alo in sun dar nu ai zela ni hei takhi chu tunge tu ti nge kan hre mai lawa kan han chan ruk deuh po hian engma kan chang chuang ngai lawa min fiam na te po ni ma na thlai moram huai ti ka ti dot ngam lawa ma se enge mu tak chu awmani
zan lama tui khura thawm kan hriat tawh hi chuan zingah hian alo nu nge thina mak ve tak chu ni tuman kan hriangam bawk si lova tui khura a che dan hi chu thla ai kan tiang deuh hi ani bera keima tak hi kariak chhun zom to lova sikul tana hun to wangin ka ho ta dai ani a hnuah hian buk kha an son ta nge ni engma chanchin ka hrezui talem lova ho viau ma se makati ve ma karon ta lang ve hrim hrim ani e ngai thatu zong zong te kum thar chi bai vek ule ton hriat lor khom ziak tu rote a hmar doi thiam in kapu an chia lo ton rum chu milo hre thiamula zia chi niang nge ni lawang ti ka in khap rei khop maya ma se amakati ema wangin karon thai lang ve tok mai do na tuna karon soi tur hi Champhai district kho pakhata thil thleng ania thlasang le ram huai lampang ani lova thil mak tak le dangdai takero ania he tiang chi hi chu ka boi khat hriat na ni eng tianga bul han tran tur nge po ka hre thiam lo hle maya thuzia har tak tur ania wangin han soi mai dan tur po aboi thlak viawani kum sang kha jagwa somhni vela tang khan han tran taila kapu pukai te hi kum sang kha jagwa somhni kum hian tuna bawalai kan tiang vel kum somli atanga somnga bor vel chho hi ania fatha a chhor to boka ramwale thangkam vel bak engma atingai to lem lova tum khat aram wak chuan serlui mong lama chakai khuang choya hmuwa hei hi soizaw lukila mun khata chakai tamem em mai a hmuwa engma tlan po an nei lem lova khuang an choi tak tak ta e tina ni lovin chu tianga mun khata engma tlan po nei lem lova lo om ta treu chu khuang an choi e an ti thina ni chung chakai khuang choi ho kalna chu azui zela reilawa chuan kan kho chung khambula lalbona pu kan ti maya chuna zui lut ta ni chu hmuna chuan kapu chuan meiche pakhat a melen reng poa a kum chhira tam viau to ni ti hriat tak mai hi hmuwa chu pitar chuan kapu chu mala som ta ni het tang hian kapu hian sa hi kap thei em maya a kut chu a mui viau nge an soi danin kapu hi ni tin sa pelin na chuak cholowa kodrua ka hona nei ngai love an ti hial thina ni huna kal zela kumsang jagwa somthum chhorela khan kapu phapa anau pangber thuama kumsomni pasari borvera upa chu akhua chu asik tawak maya thingamin anani ber chu kapu be dong lutuk chuan doi thiam pitar chu apan ta tok maya ma se chu tiangami zong hriata kapu ina fapa hnena a hruai ta chu doi thiam pitar chu alunga oilo hle maya kapu fapa thuama po chu atidam du talawani kapu thinrim chuan doi thiam nu chu a hau chiam maya reitok tak anin hau nuwa chuan kapu thinrimin a in sum zolo chuan doi thiam pitar chu kuta thlak ta ni chu doi thiam pitar chuan kapu chu kokin nang le i thla te reng chu mai ana para a chuai le ang hian natna rap thlak tak tuarin in boral zelanga ti ta ma se hemi chuma doi thiam pitarina an chia lo hi aum zian hre mai lawani ome hunte kal zela kapu chuan pumna hi anei tatlat maya anak bor hi adukrui maya ana chhuwa to chuan om ngaina a hrengai hau lowa an hun lai kha chuan engna nge ni ti a hriat miau lo wang khan pumna an pu deuh tok maya kapu po chu reitam lovin pumna chuan athi zui ta ni heta tang hian kumsang ni pariat thleng khan min thla tu kal zelami mi som zet mai chu kumsom nga po tling lovin pumna chuan an thita zel maya kumsang ni pariat kum khan kapu kapa pa hi kumsom liatlin kumin pumna hi anei ve de ta aizol lama inen tirin akala kan saralo ni ani po hi hetia apumana ta tangare lawa hian athi zui ve ta ni khatia doi thiam pitarina kapu min thla tu bul an chia lwa mai an parang mai hian inomang ati kha aum zia kan hreta chia mai an par hi a par hun chung hi are lo hle maya
a par hi a chuai le va thina chu tiang chi chuan min thla tu te reng hi an dam chhung hun hi a toy hlea tin natna pakhat rap thlak tak ati kha kan sar natna nge hi lo ni a hmalama pumna an lo thi an ti te pawh kha kan sar hi ani ngei kan ring hlomani tun hnuah hian han tila sangni pariat hnulama hian kan chhung kwa hi mi som don an thi le towa mak deuh main an thi chan chu kan sar vek ani a hreum lai ber chu tun hmalma thi te le tun hnai thi te thleng hian an thi dona hian an pum hi an dom vong maya an rum na sa hle thina kharam huai doi thiam pitar an chia kha tun thleng hian keini chung ka chunga hian ala thleng zela hei hi kan khotlang po hian min hriat puya makan ti ve viau nge ni balula kan ria tumin mihring danglam zet mai kan hmu December thlatran tirania ka thian pa biak anen chuan kan kholui lian ber mai Mizoram luya po alian pol tak tui puya chuan balula in kan riak lut ta ni kan khua le champha in kara kai thanglam kai atanga lalutuk lo leidung sai kan ti mai kama chuan bu kan sa ruwa chu atui hul to ba ka khua chu athiang to boka zan ni chi aria kan tumbok nen buk po kan sa uluk lem lowa kan rialu dan hi soilukila November thalai hol vela biakanen hian balula hian kan riaka kan du khop kan lak hnuwa chuan kan honga ma se kong chu motor tlan theya alatlang lo wangin kan han ngak deta namen lawa pol del ruwa ron tlale chuan kan balulak sa chu achim vek maya tuilianina alak bang ang hai khom le tur hian kan zukalani chomma dar som pakhat vela tang chuan kan hanin hai khom le tanta balu chu a that ba ka tuilian chuan alo la tam lo bok nen a sot ang reng viau maya chonu dar ni vela cho chhun kan fak don meu chuan trip khat zan chu kan hai vu man to ni cho chhun kan fak zo chon bia ka chuan kan balu hai khom sa chu lui kuanga tanga lutuk lawa chuan da chhuwa vek chu rota kanip nei ang chuan kan han ru ta kanip nei sa kan ru zo chuan kan thiara thim thak thleng kan thian hnuwa chuan trin zat hum chuang chu kan da chuak der to mai zandar sari vela chon bia ka chuan hote hetia dalnena zanria barngut ai chuan kan thlanga dai du la khuan sanga izuk sa te anga te ya cho chhun kanai tlai boka ril chu ala tram fashion lo nen kan thlang maya dai dul lam chu kan pan thlata ni sanga sa pa chuan chengkol chu kan dappa boka chutia mani buai kan buai lai chuan kan chhak lam kan khoram lo lam kham pang sang zeta tang chuan fa thrile thing sia tum thum vela saya tan hi aronin kho thla pop maya kan phu deuh zok nge thingai tol chuak an mani chu kan ring dewa kan han kuk rai raya ma se min chhon tu reng anom lowa hetia thingai roin kho chuak hi pick up trip thum vel lai turani biaka chuan anom na sange ma an hre phak lo ani ang atia chu bak aya rindan tha chu om hek lo le keipo chuan biaka soi chu adik ngei karing darkar khat nu vela chuan sanga ngaler le ngawok in pol chu kezi khat vel lai tur kan sa ta chengkol po no som don kan man tareng mai buklama chuan kan chhawa ani chu tuipuiron po tu sersi luya chuan intifai turina kala kero in chengkol chu ka chhuma sanga chu ka kangbok chu tianga kan boi mop lai chuan sersi luilama tang chuan mihring ron chuk hi an loma biaka hani ngei karina wang chuan a hoi po ka hoi chuak lem lowani aron kal zela bukiang maya kan balu lak tura chuan aron thua iwa zo ma ve tikhan lo villa ka hanin ti 5 yange katia buk chunga chuan kaluta tovel le ka ha khak chu kala sersi lam chu ka pan chhauta ni sersi chu ka han thleng thuaya thui vak lo lui dung ka zo hnuwa chuan luya light eng chu ka han hmuwa ka han hnai deuh hnuwa chuan mi pakhat hi alo in bual ka kal leya reilawa chuan
biaka nge ni ti chu ka hreta biaka tin kan nawa biaka chu ron hoya I hlaumi karon chuk poi nga man lawa aron ti fiam thuwa biaka chu ka po thoya biaka bula chuan bu karon kal khai ni nange ka ti topa ani chuan kani lo ti chu hei I mureng hi haron tia biaka heta ain bol laya biaka emotia kalo biaka ve ngot kha tunge niang ti chu ka hreta hau lowa rang tak chun buk lampan chuan ka chuka ani po chu miran zui ngala bu kan zuk thlen chuan kan mei chu lo mit veka tuya le hlumani ti po kan hre ngal biaka chuan tunge mon yang le hatia athin chu harim hlea mei chu le ro la ya chuan kan hannuna kan buk le vel kan han chian nuwa chuan mihring hnulian tak mai a soi war thiam deuh tan chuan lamzui kuang tiangot ti thei tur hi lo oma kan buk vel chu akal hual ti po achiang viau mai a hnu chu kan thlang lampan chuan akala a hnu chu akhat viau maya mipa ngai hnu chu ani lo ti chu in hril hran kan ngai lem lowani biaka chuan a lai chuan lui kuang top chu a chhuna chutia an chhun chi chu kan thlang dewa suthangali kan ti maya chu mi pakhat lian em mai hi akal liam ta zuk mai ni chu zan chu arei lampang to nen biaka chuan engpo ni se zanria hi ei phot mai te anga tia pona po chuan ei du lovin buk chunga chuan kan neya chaw kan ei la chuan buk kota chuan thil hi ari le dup dup thina chuero kan hrelo der tok mai zanria kan ei khama chuan biaka nen chuan pona thom om chu wa fia kan tumta pona kan ba chhuat chuan kan balu trin zathum chuang zen zon vau kama kan da sa chu lui kuanga chuan aloin the thavek mai ni chu nu ma kan han ina mi pakhat chau nu ni sia biaka chuna lai chuan lui dung chuan chhun kuala suthangali lamthum do na thu lamnga zen zon vela zawa chuan mi pakhat lianem em mai hi lo ding run mai ni chu akong bak tui chuna chim pha khau lowa chu zet chuan kan thawa min man na boka kan bung ruwa le kan mut bu vel po engma chu lo chuan kholam pan chuan kan tlan ho ta tok mai ni kha thil zet kha chu makve tak chu ni ram huaite ser rama dila khuap lui tuna karon soi tur hi kumsang ni som kuma mizoram kho pakhada thil thlenga nia film khur thu hla khomminga hian kan khoming hi karon mang tuk mai don ani neidon rama hian an soi mangin ram pakhat jim te mai botu taila nonga vel chu atu ve theimana ti tura khomi ten an ser zet mai huaite chen chil ramani e an ti hi oma makve deuh chu he ram hi rampil ril le lamhla omani hau lowa khuwa tanga hnai te mai minute som panga vel kala omani kongpuin apo tha an chak lak na ber kong ani boka an paltlang jing hle maya helai mun hi munzol rai mai hi niya ngodur cha po om lem lowa azol china hian pum pher hi ading khat veka helaya hian si thazet mai thal khro lai ber poa kang ve ngai hau lo hi om hanen reng reng po hian khuanuin sanghadila tan arwat sani mai tur hi niya ma se hetiang khopa I dom hi ni ma sela helai rambial jim te a hian huai hi aum tlate han ti ani sanghadila nei chu soilo zana helai kaltlangam chu mi huai takan ni e han ti thina pase heldeu le huai deu te chuan helai mun hi zana an fia fowa ma se zan om tluan ngam hi anom ngai hau lowa are deu nuwa phe chuan fia tum po anom to lem lowa nu nau te phe chuan zana an paltlang ngai lowani chutiang ani mek lai chuan he khuwa hian kumsang ni pakua khan middle school headmaster tharan neya a ming chu somani pu soma hi pase helle huai sen tak chu ani ve nge yang le he tianga an soi thoma ria thian helai hmuna hian sanghadil nei chu adu tatlat maya sanghadil chu asiam ta ni atrantir lama chuan engma atok lem lowa dil tharani boka sangha chu an thang du viau maya he khomi nge nge te po hian an trina chu are tranta then khat phe chuan engma tak tak lo niang an ti man hialani ma se kumsang ni somaron her chuaka
tum khat chu pusawma chuan sangha mana tuma adil chulen tham deuh wangin chhuna chuna sa atuka man tura atia wangin azana chuna dil veng chuna riak ani thlam kota chuan meichemin asangha dil kanglam to chu aveng rana zandar somvela chuan adila chuan mel thla hi aron lang teuh maya ponlama chuan mel chu awmna adila thlang nen chuan in person takani adila me allang chu arbom tiat vel hi nia mun som don la ya ni chutia me albuaya aboilai chuan adil vaudeng lama tang chuan thom hiron oma a torchlight sel thum chuan awa chhuna mihring emaw saimo chu anom hau lo nangin adil kam a thlang lama chuan oman nge ti hria tak hian thang buk chu a chele lui lui thina mak chu ti deuh wang chuan fia nge chu tumta ma se thang chetna hawa thlen ma chuan adil chu nge atang chuan mihring han phun bulbul thom hiron chuaka thoma la chuan mi pakhat chau chu an nilo ti chu a chiang viau mai le ngal thomom na piang tuila chu aron che zel mai sia chu tianga mangang taka alalmu khoi hoi vel mai lai chuan adilulama chuan mitninge tur pahni dekal thiang rial mai hi aron langa chumilam chu rang takina chhuna mihring lian lutuk lo pithum vel bora sang tur hi alo ui thut vung maya chu pa te la chuan sangha chu a mom mi le ngala chu thil kher chuan a thawa chuan a man na nganga niang chu puso ma chu rang takin a thlam lampan chuna leta thlam varanda tang chunan chhun lea chu pa te chuan tui chu aron dai thla a dai dim hle nge ma se apil thei mi alawani chu thama chuna luta a chung te chu a betaringuta a fa te chuan a zan chuan an han lam ta ni a thil ton an han ria jaw le ta ka chuan khomi te chuan helai mun hi an hlau thar le ta hle maya hemi tu ka sangha man tura an zukal po hian man tu reng an mu zo lova ama puso ma soi mangin sangha chi hi a sen veka da ma se he tinga man tuma an zukal hian sangha chi chia dum fek deuh bak alo om hau lo ani o me kum sang ni som pahni kum khan pa se healthy taka puso ma hi ariak lut lea ma se hemi tuma ero hi chuan tu ma ti boilovin jingkhowar phe nuwa aron let lea engma aton lo thua soya ma se a mel phel phanga tang chuan engemaw chu atonganga aje pani chu arin om viau mai ama hian engma asoi du tlat lova hetia aron hon le tangare lova hian khosik puin puso ma hi anata wak maya a khosik an han boy som ta ka hi chuan atak samun sang lo duk cher chur chu an huta ni puso ma hi aron hona tanga kar khatna chi aboral ta ni mita zuk mu chu omlem lo ma se an rin danin puso ma hi ram huin an soi sanga soi chuak reng lo turin an vau zuyanga ma se khatia a hliamina an ur khosik ta ka khan a hliamin an hmu ta ka chuan an ti hlum ta ni an ringa an dil lama thil chin changai wena zukal te hian an thlam kota mihring in hnu kul na hnu ma an zuk mu nge ani